ole ngai thatu te chi bai le ve kule ban lai hian ram hnuai pil ril taka chuan vatok dil chu a oma chu dila chuan vatok zai dam tak mai alu a lalukhum khum chu a chenga ma se chu dil moi tak chuan thuruk in thup anei ti chu tu man an shimia alawani tla ya lo ni a ni atlak ve le chuan vatok nun nem tak chu nula mel tha ema alo chang ta thina chu nula chu lalfanu vira I alo ni reng maya chulai chir du hmuna cheng doi thiam edgaran nupuya somna alo nhara wangin edgara thinrim chuan a doi ta a vatoka achan kirta ani chutatang chuan lalfanu virai chu zana chau mishinga changin zing alo ni vele vatoka achang le ta thina ni doi thiam edgara chuan lalfanu virai chu nupuya ne nge chu alatum fana kalal fanu mel tha vira kanupui ni tura ka somna che hi ipomani chuan ilaka ka doi hi ka sut ngalanga he dila hian vatok anga nun shom taki man hi angai to don lawani ti in virai chu thiam takin athlema virai chuan nang ang pasala ni ai chuan vatok chan reng po hi ka du zo ka ni ti in alo changa virai chana ria chuan edgar chu ngei takin a han nui hwa kanupui ni idu si lo chuan idam chungin hetianga inun reng hi angai don ani chu ama ero chu vatoka ichang chung po mi tu emo in amangai che ni chuan an chia hi hli ani chawang ma se van doi thlak takin tu man vatok chu an mangai theidon si lawa chu wangin iti theom chun chu ke hi pasala min nei mai hi ani ngun takin lawin ngai to ala nidanga kalokal le ang ti asoyin lalfanu virai chu akal santa ani chumi hun lai chuan chulai chen omlal rama chuan lalfa pamhel thatak mai daria sa chu a oma nupui nei rual ani nupo chuan tu ma dule mangai ala nei lawa anu le paten anupui tura lalfanu mel thatak tak anron shuai te chuan alung anti oi theitlat lawani chu chuan laltinu pa chu atilungain lalphei chu athinrim to hle a lalfa pa daria za chu akauta a darias inunen hian inupui turna sataka buai puin lalfanu mel thatak tak kanzon hu sak che a ma se nang hian ilaunar zel mai bok si kumin chunga nupui ela nei du lo cheu chuan katui thlar don che ni ti in asoita a chu thu chu ria chuan daria sa chu alungai ta ema asakor chunga chuangin amangai ton tumin akal chuak tangot mayani ti chuan ram hnuai te thlaler te kal tlangin akal zela vatok dil omna thlen chuan khuwa athim chanta a kal zel ngai na a she talowa chu ba ka a chaw tu ema chu wangin chu dil bula chuan cholri mai ajil ruk ta ani chutia acholla chuan anung lama chuan thom asheta a tunge ni tipa in thom lo chuan lampan chuan atlan ngala thingkung phena lalfan mel thatak loading chu awam huta ani lalfanu chuan lo thon mel takin lalfa pa daria za chu alo en jenga chu lalfanu mel chalutuk amu rual chuan lalfa pa daria za chu lalfanu zuna chuan awai tangala lalfanu bula chuan awakal hnaya lauma ta che michual kanilawania katinamia alawang che poi ti lo chuan kan chanchin te kanin shilton don nia ti in lalfanu hena chuan asoya daria zatu soi asia nu chuan lalfanu virai po chu angam pa ve ta dewa an pani chuan in hu fo to ang main an ti dun ta siama reilo te a chuan an in ngai na tonin an in mangai ta hialani daria za chuan virai hena chuan kan pani hian pathian samsui kan ni ngei don hitiro chu iring ve em naktu ka po kalau mule thei chengem ti in azota virai chuan ole tereng mai naktuk zana heta hian ilokal le don nia ti in alo changa chutatang chuan lalfanu virai mutur chuan daria za chu
Zantinin chu dil omna chuan akal ta zia ma se vira in zana chau in mu adu chu makati in achan azota a virai chuan naktuk zinga helai hmuna hian local lela dil chunga khuan vatok lal khum khum chu I mu anga chuti huna chuan kachunga thilthleng zong zong kalo hil don chenia ti in alo changa daria cha chuan ole a thalom naktuk zinga chuan kanin hudon nia atia anlal in lampanin a hota ani vanduai thlak takin doithiam egara chuan virai le daria cha tu choi chu alo ngai thlaru a tuma amu thei to lo na turin virai chu thirbo ma khungin alal in lama a hruai bo ta dai mayani atuk zinga chuan virai zong turin daria cha chu dilbula chuan alo kal le a ma se vatok lal khum khum chu amu zo ta reng reng lo maya alungai ta em a chuti lai chuan thok le khata kalkonga chuan mulwar thiang hlim tak le vira ina khum thin lal khum moi tak chu amuta a vira I khan zinga helai hmuna hian kala vatok lal khum khum zong turin min shil kha ani a ma se he mulwar le lal khum chau hi ka mu bok si thil dik lo a om nge ani ti in ama chuan aphun sap sapa chumi nu chuan mulwar tla chu chuin akal ta a rei tak akal nu in kul thim chuap mai nel om lo zet mai chu awa muta ani lal papa diria san azon mu theina turin virai chuan amuya multe chu chukthla in kalkonga chuan annu chia alo ni a abe se angein daria cha chuan aron zong muta ani kul chunga chuan daria cha chu a han pen luta vatok moi tak mai thirbom chunga tang chau lo chu thil dang eng ma mu anei lawa chu makati hle a amakti na ti zwal turin vatok chu alo tong chuak le ta zela darias keima vira ikani e helai mun ilo thlena wang hian kawan lom tak em alo ti a vatok chonga sia chuan daria cha chu makti in aphude uzuka vira nangma ini tak takem engwangin nge vatoka changin thirbo ma hian kalkhumini ti in azot mol mola virai chuan ani na taka chuan ke hi lal fanu kani a doithiam swal takin anupui ni tura min somna kalo hnara wangin vatoka min chantir ta ni zana chau mishinga ka chanthe awangin zana chau min muturin nangpo ka shilta che ni ti in lal papa chu a shilta ani lal papa daria cha chuan athusia chu makati in virai chu akhungai ta em a ani chuan he an chela ka tang hian engtin nge ka chan chu atheyang che ti in virai chu azota virai chuan vatok ani chung po hian mi tu emo in min mangai the ani chuan an chia hi hli ani don ani ma se he khobela hian tu mi pa ma in vatok chu an mangai the ngai lawang ti in lungai takin asoya daria cha chuan chu keiman ka ti ang tu po ni la ka mangai rengang che vira ti in asoya chutianga asoi nu chuan thirbom bula chuan tlan phein thirbom kalna chu asa chia a vira I vatoka changmek chu ala chuaka doi chu tani theina na virai muya fo atum lai tak chuan doi thiam egara chu alo thleng mana wow helai mun lo thleng the chu awan ro pui em immangai na chu engtiang takana sang emo ni le virai dwal hian thi ve I du ti na em ni aron ti a virai chuan nang doi thiam chwa le nun rong pa kammangai hi khoina hlek chu angche alo ti a doi thiam edgara chuan anin mangai na chu deu zo in a han nui lui vela ti chuan a magic mangin daria cha chu a be chui ta ngala daria cha chuan a thei to pin lo belet ve ma se doi thiam em han belet tur chuan a chak tok si lawa
chu asia chuan virai chuan Edgar an he dan tur chu alo ngai to ve chara Edgar lubula chuan thlok chawin amaya chuan achuk tamol mola Edgar mang ang taka talbuai lai chuan a magic tiang chu lak saka ti cheturin virai chuan daria sa chu ashila ama chuan Edgar chu be chun zom zelin ajil ru chu lak pe na tuma chumilai tak chuan daria cha chuan angun namin Edgar in jing lo lai chu akya chuan acha ta a Edgar chuan ake chu na ati ema rung vong chungin leya chuan atluta ani chu vele chuan daria cha chu Edgar bula chuan tlan phein a magic tiang chu achu saka alai taka atibung ta ani magic tiang achiat vele chuan Edgar chuan achakna hlovin ring takin ache ronga chuata chuan atlut nok mayani ti chuan daria cha chuan vatok virai chu pomin lim takin amuya chuan a fopa chu vele chuan anchia chu hlini in virai chu mishinga alo chang le ta a virai chunga athil ti wang chuan Edgar chu shemni in daria cha chuan tan ina akhung tira chumi hnu chuan lalfa pa daria chale lalfa nu virai chu ropui taka in nein andam chung hun chu lim takin an hmang dun ta ani